ole video thar nei karon le le ta he video hian khovela thil la omber te zingami ngai tua po ri ru ti shom ngoi ngoi thei thil la om le rap thak lu tuk shem hun chung chang a theory sang sang te kan clear ho le don ani tu po mai hian shem hun le van ram chung chang hi chu voi khat tal kan ril ru in kan lo ngai tu avek chho to in karinga shem hun chung chang soita hi chuan no pan laya kan lo ngai ve dan le kan lo rin ve dan thin ruak ve ka ble siam sei to ka to thak vel te kha lo lang thina tiang khan kan no pan lai tang to po khan shem hun le van ram chung chang a concept a hi chu kan lo ngai tu to a kan lo suang tu a ve thin to ani nang mi point in lo ti ve to thin nge ka ring no pan lai do chuan shem hun chung chang vel a hi in lo soi ve thin to ka ring chuan shem hun le van ram om ring lo mi 80s emonite iloni ani pon voi khatal chu shem huna kalrap thak tur zia le shom tur zia chu ilo ngai tu ave to nge in karing ani chuan christianity main lovin sa kho sang sang de boy hian an mani version shem hun le vanam hit an lo nei ve vek chawa chung zinga an shem hun ngai dan tlang lon bera chu hei hi ni shem hun chu mai le ka da khat ania chu ta chu mishing tharau an dam lai thil sual le ten om tak tak lo ti thin te om na mun ania veng tu sakol lian rap thak lu tuk mai khoi na le le nat na tel mia lovin chu shem hun chu ain kolani chuan soi to ang khan shem hun hi sa kho sang sang te po hian an mani version in an lo nei ve vek chawa tin chu tiang bok in van ram te po an nei ve vek chawa ni chuan kha sa kho sang sang te rin dan ngai dan in ang lai chu shem hun chu mi sual dam lai hun mang thalo te kalna tur emo van ram chu mi fel te dam lai hun mang tha te kalna tur tiang deuh khan sa kho sang sang te rin dan hi alawin ang tlang kong chen khada chuan alawin ang tlang em mai ni Ancient Greek mythology a chuan mi tu po an thi reng reng in Styx lui sakol Hades and golna nuayan omanga chuta tang chuan mi fel te chuan chuak thei don ani aba kero chu kum khwa in shem ang ni don ani chuan malai Egyptian sa khwa ve thung kha chuan mi an thi in an dam lai an thil ti that le suan na te chu an bu kama chu mi a zir chuan shem huna emo van rama emo an kal don ni angin an ringa chuan Judaism sa khwa ve thung hi chuan an shem mun chu Seol an lo tia chu ring lo mi te kalna tur ni in an ringa ma se kum kha chhum bak she om an tuar don lo ni angin an ring ve thung ani chuan Seol hi Bible a chuan mi thi khwa ni angin alo zia bok ani kha ti chuan Christianity ve thunga chuan shem mun chung chang hi Bible a hian voice ma chuang lai hi zia lan tar lan alo nia Hades ti te Seol ti te emo Gehenna ti te in alo zia bok ani chuan Christian te kan rin dana chuan kan thi huni mi thi khwa Seol a kan kalanga khovel do phun isua lo kal le na ni ro rel na nia mitin kan thil tiang zela ro rel sak kan ni don ni angin kan ringa Christian church wa po hian Roman Catholic te hi chuan purgatory an tia chu mi an thi reng an tharau te kha purgatory a hian an oma chuan heta tang hian van rama emo shem huna emo an kal don ni angin an ringa chuan purgatory a om khang mi sual te tharau van ram an ka nge thenan khan tongtain an di sak thin ani chuan Islam sa khwa ve thung chuan an shem mun hi Jahannam an lo vua he hmuna hian sakol te chuan misual te chu an ti om thin ani Buddhism sa khwa ve thung chuan an shem mun chu naraka an tia naraka kal te chu an dam lai thil thalo an ti awanga rul let na karma kan tiang chi hi he wanga shem huna kal an ni an ringa mi an dam lai thil sual an lo ti chuan an thi nuwa naraka hian an piang non le anga heta hian shem an ni nuwa mishinga emo ransa emoni an lo piang non le don niangin an ring ani chuan Jainism Jain ho hi an sa khwa po hian shem mun hi an lo nei ve a he po hi naraka ti tho an vua Jains te chuan shem mun hi level sari lai niangin an ringa a level tin chuan shem na chi sang sang an nei vek thewani an rin dan chuan naraka akal te chu karma wang an ni an ring ve thawa Buddhist ho ang deuh khan chuan hetiang deuh chia po hian Hinduism po hian Buddhism le
Jainism sa khuate nin in ang deuh hlek hian naraka po hin lo nei ve tho boka chuan naraka kalte hi chu khami an dam lan thil ti sual ra karma kha khami awang kha ani an jing ve le tho boka ni heng Buddhism Jainism le Hinduism te hi anin ang tlang em mai ni an shem hun rin dan a hian ti khan sa kho sang sang den shem hun an rin dan le an ngai dan chu kan thir ho ta ole shem hun hi ting ya om tak tak ani ti kan shia thang kan kal thai si lawa point out ti mai thea ma se kha kha dik lo mai the ni kal ton hi anga in soi shem hun emo van jam fang to ni anga in soi hi mi enge mo za thi khovela hian an lo om to tlatani heng mi te hi rei lo te thum an thia heti hun hian hetiang thil hi an tong ta thin ani he hi near death experience an lo ti bok ani chuan khami an thi hun rei lo te ya khan enge an mu le. Did you go to heaven? Yes. I mean, in every sense of the word, that's what my experience showed me. Ole tuna kan thil zo chi apa kha Ben Alexander te nia Harvard neurosurgeon ania sang hi le pariat khan meningitis natna nein alo thi che pa ni kho shelawin kar khat vel chu amuto ani doctor da soidan chuan a thuak chu a function the to don lo ani ma se hetia ti ngai na reng an shiat lo mu thian dam tha takin aron har chuak le lol maya heta hian a near death experience so aron sui thuak ta vanjam a udan chanchin te isua udan te le khopui moi tak a udan chanchin te chu aron sui thuak ta ani. His first recollection, he says, was being a speck of pure awareness in a dark and murky underworld. And then I was rescued by this beautiful spinning white light that had a melody, indescribably beautiful melody with it, that opened up into a bright valley. Just an incredible, rich, ultra-real world of indescribable complexity. God was there, he says, and he encountered him through an orb of brilliant light. He soared on the wing of a butterfly with a beautiful young woman as his companion, and the young woman gave him a message to take back from heaven. You are loved, you are cherished, there's nothing you have to fear, there's nothing you can do wrong. It's a beautiful vision, but heaven? Tin ta hian me che pakhat thu cha lo pe tu hi anei boka chuan he me chia hi atnuwa a unau nu apian ma a shiat ma hawa lo thi to kha lo ni reng ani Ben Alexander hian he me I experience te po hi le khabu proof of heaven ti a chuan a lo ziak chuak nge nge ani hetiang deuh chi a hian near death experience ang chi a chuan mi panau pang Colton Barton kha ani lenga kan shebek in karinga kha phege chu mizo tong nge te pon an leta a filming kha heaven is for real ti khanita mizo tong te pon an leta kan envek chodon karinga kha phege chu kaini po han kan lo enve nge to ni. You saw heaven? What does it look like? It's beautiful. First of all, there's trees, there's water, there's grass, there's angels. There's everything there. For himself, 14-year-old Colton is certain of the answer to questions we've all been asking for centuries. Is there a God? Is heaven for real? How it is depicted in the movie, is that accurate to what your vision was? Heaven is so much better than how they use it in the movie. Kha real life experience mga an chan chua ania true story nge ani khang case pani khang mi te pani khan vanram fang ni angin anin shia ma se hetiang near death experience nei te hian vanram hi an fang vek kherlawa chen khat ve thung chuan shem mun an zu fang ve thung ani Mickey Robinson hi pilot thin ania August ni som panga sang hazakwa somruk pariat khan an tho na chu cheswal ta hlau maya heta hian near death experience anei vea ma se ani hi chuan shem mun ve thung ani chuan I experience a han soi chuan ara thakin atla om le bok ani. It is the most horrific, hopeless, terrifying feeling that you can even imagine. When I was in the darkness, I felt what it would like to be eternally doomed, incarcerated, and it was non-negotiable. There was no turning back.
ti chuan adot le a hian Billy Wise an November ni som ni le pathum sang kha zakwa som pua le pariat zana a experience atanga soi chua le khabua te hiala alo zia chua to 23 minutes in hell ti kha ania a soi dan chuan hemiza November ni som ni le pathum zan hian outer body experience anei ani khami case pathum te kan soyang khani lauta mizo tong chuan hi chu in lar na ang chi kan ti me ang chu heta hian shem huna minute som hi le pathum lai azu om ani asoi dan chuan sakol lian lutuk mai hian na sa takin an lo soi sa atak sa te chu an po thler saka ma se a thi thei si lo ti chuan at nuwa mai dil chu a mole ta a heta hian mi sang tam tak shom tuara lo kang lai chu am ta a. There were people literally inside this pit burning. It's the most awful sight to see a person on fire, burning, screaming. The screams were so loud from just millions of people at the top of their lungs screaming. Asoi dan chuan heng mi de hi an tui hal em mai boka tui far khat po shem huna chuan a om si lo an na ti out home la chu aring em maya shiat lo tumin a beng a hu china ma se an thom alaring boxi shiat lo thei ani si lo ti chuan ma se hetia shom taka om lai hian eng a mua I suani ti a she hala ti chuan pa ngai takin aron har chuak le ta ani ti chuan adot le a hian June sang kha zakwa som riat panga a 80s professor Howard Storm ti hian near death experience alone nei ve to boka ani po hian shem hun afang ve to bok ani heta hian sakol ammu thu te asoya ashi om te lutuk chuan a thiam angin pathian hne na atong trai ve top maya ti chuan atnuwa har chuakin damna aron chang chhota he a thil ton hian anuna thak dang lama tuna chuan pathian rom bol tu thatak alo ni to ani chuan hetiang shem hun fang to nianga in soi te hian a hlom le rap thak zian lo tem lok to a he wang hian an nun te pon uluk chho hle to a pathian rom bol nan an hun lanai ang ta chu an hlan to zo ani chuan Syria rama man kum deuh pawh khan scientist hoin lein hnuai kilometer som pali vela thuk an vera lei chhunga atang chuan a ri mak sak tak alo chuak a hei hi shem hun ri ni om tak niin alanga ti chuan microphone chu an zut hon thlata heta an recording mu chu arak thak zo ani o khari kha shem huna tuar chap thom au ri ni om takania tun thleng pua thil mak alania kha phei chu mai thla khan karap zo ani mo ti chuan shem hun hetiang shem hun fang chung chang chu Korean nu emani kha I a source hei karon mu theilawa I mizo tong pon an let to in kashia ke en to nge ya I khami shem hun a fan dan le khami a experience the aron share na khamo mizo tong pon an let to in kashia kha po kha in lo shemai thei chuan I kan no pan deuh lai po khan I mizo mai chia shem hun fang to chan chin angvel te kha nge van ram zo ka she chiang le to lo kha te po kha ka en to tan ka shia kha te po ka zonga source kha ma se ka mu zo to lawa in shia ni chuan lo comment tu la ole ti khan heaven and hell theories te chu kan thir ho ta shem mun le van ram om chung chang hi ilaring hlel cheu nge tuna chuan iring tak tak lo comment la ka she cha ka chuan ka channel te thabem bar thak ti ni chuan khoi tem lo subscribe la lo like bola video le pe ka pe mu le chap lo ni bye